Ole, masain kalau lom lek vek chuwa. Tuntu ma chuan Mizo chung mi hring mi nuai som chuanga poisa chhiar rang beran thlan hi kan en ho dawn ani. A hne so zai zai hle mai a poisa chhiar hi mo chu khawl hi ngai lo hrim hrim ti thei khop ani. Pawni se kan en ho ma lang. Poisa chhiar nun nei mi nia mo poisa chhiar nun nei mi nia tuna hianin ti in lang nge bai zinga ni to de hawai hian singa nia mo singa hi zanga clip ania chu second engza chungin nge he singai a chhiar kala ven doni Mizoram record ding lai ani hi kan hriat the chena chuanin Mizorama poisa chhiar rang ber ama donga le ama donga din dur tlang khania tuna hianin alo chia don ni ama donga ama donga ama dong 1 2 3 call ti 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aku jumpa te ilang 14 15 16 17 second second super gua second super gua tuna Samuel la chiro ya second super chungin chiar zotat me ni poisa chiar nun nei mi nia mo poisa chiar nun nei mi nia tuna hianin ti in lang nge bai zinga ni to de hawai hian singa nia mo singa hi zanga clip ania chu second engza chungin nge he singai a chhiar kala ven doni Mizoram record ding lai ani hi kan hriat the chena chuanin Mizorama poisa chhiar rang ber ama donga le ama donga din dur tlang khania tuna hianin alo chia don ni ama donga ama dong 1 2 3 call ti 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aku jumpa te ilang 14 15 16 17 second super gua second super gua chiro tuna Samuel la chiro ya second super chungin chiar zotat me ni Tuna a poisa chhiar lai kan en khanin i od rum mai thaya. Maro chu kha ai rang kha lo hriat in ei mial mai thei boka chu comment lama khan i hri ni chan lo soila. Pawni se a bon hle ti lo thei lo ni. call ti 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aku jumpa te ilang 14 15 16